Tun thla hi Sakura par thla a ni a, chuan Japan ah chuan a mawi a mawi lai ber a nia. Chuan hei vawiinah Ruatdiki leh thiannu a rawn phei a hei Sakura va en turin kan kal dawn Tokyo lamah. Hei hei naupang hi Sakura a awm zeuh zeuh phei tawh hei. Ruah te sur nasa deuh tunlai hei Sakura tla kawlh nasa tawh khawp mai a, duang zanin a mawi ngem chu ka sawi thei chiah lo amaherawhchu eng pawh ni se video ka han la kual anga mi rawn zui a mi rawn enpui ve turin ka han sawm nghal cheu. Kan kalna tur khan en kual char char a tawpah chuan ih hei Aoyama Cemetery ah hian kan kan thlang fel ta a ni ber mai a. Kal phawt mai hei thla kan la tan a mawi chho tan. Train station atangin a hla lo bawk nen kal a remchang deuh a, keiin kan kal dawn a chuvang chuanin Enge i a mawi ka ring a tlai vel hi chuvang chuan ka han hruai phawt meng cheu. Sakura hi an phun nasa khawp mai a, eh chu chu thlan leh sakura in mix ang khanin kan ti lang chak deuh a. Ngatinge cemetery kan tih chuanin enge se an thlan hi an chei mawi khawp mai a, chu chu rawn tih lan ka duh tel deuh bawk nen chuan. A then hi chu a ruang tawpa inphum te pawh hi an awm lo maw a mawni chin deuh hlek an nia ka ring a hei. Heta inphum chin chu a hau hausa viau a niang chu Nogizaka chu Tokyo hmun to lutuk a nia maw tiang a spot nei nei thei chin chu chhungkua hausa viau a niang. Hianin thla an awm ta thlan chhungah hian ten room ang deuh a lo eng nge niang ih a kaw a kaw a kawt a maw ten square ang ten a kawt a chuan tah khanin an inhal ral tan vap kha bawm te erawh te a indah a an inthun thin ta maw. Thingkung hi an enkawl uluk zual ni deuhin ka hria kei chuan ahh heti kan hmuh ang hianin hei serial number hi thingkung ah hian ten an pe tleh thluah a ok ti hianin thlan mual chu tin kan lut chu a ni mai a ahh a chei enge a sakura thingkung an phun hnem na ber chu hei a thlan mual hual vel tu hi nia chu chu a thlan a thlan hrim hrim pawh hi hmuhnawm tham a ni chu chu engpawh ni se a thlan Tin tlawh phei pah ila chuan Sakura kan en phei pah dawn nia. Thil pakhat sawi fiah duh lawk ka nei deuh hei. Ahh camera hi ka lei hnu a ka vawikhat hman na ania. Ahh footage a hnuah ka han en hianin a function engmah kha kan lo on lo ha lo nia. Chu chu min lo hriat thiam sak hram pawh kan deuh a ni. Sakura hi Japan ramah hi chuan engemawni pawimawh deuh mai hi a chang a hmun pawimawh deuh beer leh sake nen la kan ngar ngar Sakura hi an han lawm khawp a an sakawr thil ah pawh hian festival neuh neuh hi an ngah khawp mai sakura ben alh dawn sin mihring an tam lo vawiin chu heng te hi eng nge a kung an kit nge ka camera hi a wide angle in ka dah a a tet hmel mai mai pawh maw hei hi ka banin hetlai atanga hetlai bak hi a ban pha lo ang tichuan a lian khawp mai. Hei hero hirose a ni ang hetlai area a inphum chin chu sawi leh sawi hnuah an hausa viau pui tak a ni hei kan kal laiin ruah a rawn sur deuh ringawt mai. Hei vawiin chu mihring pawn tlem khawp mai a pakhatah chuanin eh ruah sur kan tih kha maw. Lawkah pawh an ruah sur vak a, chuvang chuan a tla kawlh nasa bawk a hei. Tin, ahh tuna kan kalna hmun hi eng nge niang tourist spot kan tih ang chi ni chiah lo deuh a. Vawiina kan fan hi Aoyama Cemetery an tia, a piah lawkah pawh sawn Aoyama Park a awm a. Ahh mi hi tlai velah hianin an teina an tei nasa hrim hrim a, thlalak nan a mawi bawk a. Tin motor hrim hrim pawh hi a kal theihna lai leh kal theih lohna kal theih lohna lai hi a awm deuh a, chu chu mihring bik kal theihna ang chi lai bik phei hi chu mih ahh eng nge niang thlalak spot ka ti ve deuh mai a, ting kha a tam khawp mai a, ahh mahse hei sawi leh sawi hnu tlai vel hi a tourist eng a tourist tih a ria vak lo ve bawk nen vawiin takah phei chuan hei khua tha vak lo nen ahh mi an tam lo a thla pawh duang tawkin kan la a motor. Motor awmna lai hi lo mawi thin bawk sia duangin tlak a han la dawn a, motor a lo awm leh thin a. Mar chu an theih ang tawk a tam chu thla chu an la chuan ka hria keipawh ka la nual a hei. Tikhanin Sakura chu kan en zo chu ni ta der mai a, engpawh ni se tunah chuan dog lover ho tan sawtah in hre mai ang maw? I khawvel ui rinawm ber kan ti mai dawn a mi, a rinawm ber chu ka hre lo mahse ui lar ber pawl ning chu Hachiko a maw a hming hre lo dog lover ho zingah chuan Hachiko hming hre lo kan awm ka ring lo. Chu kei pawh hian ui hi ka ngaina khawp mai a, ui hi kan lo nei ve nual tawh a, kan lo. The next station is Shibuya Megu. Forest of skyscraper hi min hual pui khawp mai. Eish hei ka in recharge leh lawk a ni. Hei hi ka sana lei tum ania mahse pakhat chiah an lo nei tawh maw? Hei hi ka G shock lei hei hi. Kai ka kut a leng tawk vel chiah ang chi kha ania. Hachiko statue chuan kan thleng a mahse sangin hei mihring an lo tam a. An in line thui khawp mai a, mahse hun a rei dawn lutuk a, tin sir atangin mawi deuhin thla kan la chu chu tah chuan lawm zai kan rel ta mai ta a nih chu. Tunah hian khawvela intersection lian ber lah maw vawi leh khata mihring cross tam ber na hmun. Tunah kan lo cross ang. Ai hna ka zawn laiin ka thawh zuai na nia maw? Ani chuan Japan ah hian enge i ngainat ber? Japan ah hi chuanin Mizo ka duh ber. Let him cook now! Japan hmeichhia te hi enge i ngaih ve dan? Hmeichhia an ang ka ti a, Japanese an ang ka ti bawk. Shibuchika Shibuya chika te chu Shibuchika wa. Tlai vela in nei chin leh dawr hrim hrim pawh hi hawng chin chu million hian an hnaih viau ang an nih an nih fur ka ring zawk a maw. Aw hei ril a tram ta deuh a chuang chuan. Keimah ka thawh zuaina part time job in ka thawk ve zuai thin a ka hna zawn lai khan saw leh chuanin a zabu ah hian yakiniku en an tia sahem maw sahemna dawr. Hetlai hi hei convenience store ka thil in thin na lung a va ti leng va thil hei eng hi second hand dawr a ni thil an nei tha thei khawp mai class deuh deuh tin an second hand te hi an tha thei khawp a sum save nan a tha khawp mai hei brand chi hrang hrang brand pui deuh deuh maw a man chan ve te ai tlawm chuan an zuar a hetiang kha a japanese ho pawh an bazar nasa an lei nasa maw. Hei a thar eng brand tih nge pawh hriat loh hei china china siam pan deuh deuh ang ho ah hianin tam takah chuan a hit zawk thin hetlai te hi gym gym an nei maw tih der ang a ni phal emaw bye bye hello ka hrilh mawlh mawlh chauh a hei. Hei hi maw an ten hei a rawn al ta hnuai hi chuan hei a chung phah hi ih a thlak theih ta maw a rawn thlak zeuh zeuh dawn ta chuan hei hi hei hianin kan rawh kha a khu kha a hip ta maw. Hei hi harami a ni ta maw. Hei karubi an tih belh zel a pawl hei an ni hi lamah an haw dawn a kei hetlama an kal dawn a in chau mata ne pawl eng chapan ah chuan dawr la ni se foreigner ta maw hei chinese indian nepali ang chi dawr tam tawp ta.